October sang khazakwa somriat parukhan detective pakhat chuan hmeichhe ruang pahnih na chu apana aruang hmu chu endik ngalin nula pahnih te chu ran nung hian an lo bom tana pakhat chuan uluk taka endikin nula te chu an thi ma pawng sual nge an ni aringa mipa englo rim nula te chuan lo namin pakhat chuan tual thana le in pawng sual na chu a chui don ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo shram ang u pakhat chuan hu chuina tranin nula ruang an char nual to a an char te chu an thi ma pawng sual ni zelin pakapon rin hlel engemaw zat anei to a ni ma sela fin fiana mu mal anei theih lo awang chuan theih nei tlem le in an hun la hian call an la nei changkang lova DNA test tur pon USA lama an thon ngai zelin paka hian malak chak har ati ve khop mai paka chuan tlangwal pakhat ril ru lama har sat na nei bek chu do pin poi khoi tu ani chu aringa zona chi hrang zo tin bek kuang ho chuan a chang thapei vak lova paka thiam pa chuan tlo thal to pin beka chuan mi pawngsuala thattu ani lo thu in a changa paka chuan thatakin in puang mai ro tia hrilin beka chuan tuma ka thatin ka pawngsual lo ti in a changa paka thiam pa detective cho chuan kut thlak thin ma se beka chu tang ve tlatin tual thattu ani lo thu chu a soi ve tlata fin fiana engma an nei lo awang chuan pak ta thian dun pon ti theih an nei tlem viau maya an mirin hlel bera in puan du lawa wang chuan a hma aina sa an hu chuyan ngai ti an rethiam bok seo lama trangin detective CEO chu ron thlengin pak te nu chuina chu aron puidona pak ate chuan serial killer ve mekin man ruan nei that lo ema wangin an chui chuak theilova mithiam zok te pui ngai a khosa in detective CEO chuan thei top chua pui atum ve bok detective te chuan an mirin hlel bek a chu dop na saviau ma se bek a chuan ani lo thu in a chang ve zela meiche ruang tam tak char to in an ruang char ho chu pawng sual an ni zela detective pak pon midang an thi to lo nan tual thattu chu arang lama man chu atum ve bok detective pak chuan tual thattu che dan chu chui ve zelin ruwa sur lai chi in a che thin ti a hre chuaka tual thattu chuan meiche thom no sen ha bitum bikin ami tha te chu apong sual phot thin ti an hreto a chutianga rap thak taka che thin chu tu chiange ani zon chu atumin rampumin serial killer awang chuan an thabara an boss guan po chuan an out te chu fuih ve in ruang an charbel le ma a tual thattu man chuak turin acha a meichi apong suala that thin tu chu tu chiange ani hre theilo ma se mi pafel le chak eng kim abuang thlap thlapa ti thin ani ngei arin ombok pak cho le CEO te chuan tual thattu chu ring zon topin paka thang an kama meichi atok tara mangin papakhat thi an chang chuaka chupa chuan meiche ke korte chu lo mang tang kain meiche ke korte phu zong chuan alo vai char chara pak te chuan man ngal vatin chupa valai chu an dopa an rin helman ni ma se chupa chuan mi a thalo thu soin pak te chuan a in puan ma dop an tum ve bok CEO chuan meiche pakhat dam chuak chu vatlo in tual thattu san zong le mi zia turang chu avazota chu nula en reng puwa zowi ni mai thei tur chuan min man tu pa chu tharinga kutnem tak nei palian lampang ti in alo hrila CEO chu station lama kirle ngalin an man me kut chu a khoi nga la lo thap na sa hle in an mizon chu ani lo ti a hre theya tual thattu chu khoya nge a om hre chuak thei bik lovin detective fo lu a hai ve khop mai CEO chuan kan man me khi tual thattu ani lo ti a chu in pak nen chuan anin hiala in ban boy ngalin cho chuan radio aron playa ru asur ti hre thein tual thattu a chele ngei don ti chu an hria a nu rei vak lova police station a chuan call dongin meiche ruang an char thu chu an ron report ta detective te chuan tual thattu an man vat ani lo chuan ruang an charbel zel don ni in alang bok
pak sio le cho te chuan thatakin thok ho tawang u kan tho ho na that lo chuan ruang kan charbel zelang ti in an soi ho wa an pathum chuan in po le zual tumin tual thattu chu man nge an tum bok an ruang char chu uluk taka endikin tual thattu sul nu an chuya an ruang chara chuan tual thattu vun them mu in a DNA an la thei ani chuan minun rong pa chuan man chuak thei to do na ni masela DNA la turpon USA lama an vun them chu thon ngain man ru an nei that lo ema wang chuan an la boi ve khop mai pak te chuan an ruang char chu endik zelin factory pakhata an thil siam na them chu an mule a factory a na thok tlangwal pakhat kut nem tak chu rin lel thuwa an mana pak te chuan do pin chu tlangwal chuan engma a hriat lo thu in a changa ruang an charta ka chuan a DNA an mu ni chuan an laman don tho tho thu hrilin chu tlangwal chuan tual thattu ani lo thu chu a soi ve a so thin rim chuan fly khit popim chu tlangwal kut nem tak nei chu a thal topa an pu te chuan fiana tel lo vin mi re thei kut thak ngo to su ti a hrilin pak te an buai ve khop mai pa ka le a thian te chu bara kalin an ril ru a ha hlom viau maya atira an rin hlel bek chu mu in anin sual buaya bek chuan choke a perek manga vua in atlan chenga la pa ka chuan min bek a chu relin a suhluma an mirin hlel veber chu thile dein pak chuan a thiam pa chu damdo ina a hruai ngal ani pak chuan a thiam pa chu damdo ina hruain an enkol nga la an office lama ruang an zir chiang bok an ruang chara chuan mi pakor them mu in DNA test nei an ngaya DNA an test thei ani chuan tual thattu chu man thei in be sei to in DNA test da call an la nei lova an thil char chu DNA test turin USA lama thon an tum le ta ani zana niya mei che school no pang pakhat chuan an chena in lampanin nunglam atang chuan an be thuta ama be tu chuan soi sa repin pahni mun ni lai asra tuta adu to ka achen nu chuan that zui ngalin atuk zinga ruang chu an charle a sio chuan rin hel dang nei le in school no pang thata pong sual tu chu an zonga an rin hel pa chungu chu manin a DNA an laksaka USA lama an thon DNA nen khan loin ang lovin pak te chuan an suale ta ani kum sang ni pathum loin her chuakin pak pon nu pui fanawa nei ve to a tual thana le in pong sual na a chui chu thei lo kha ngai tu ave rengin a hun lai khan man ruwa an nei thalo ema tunang hian man ruwa nei tha ila tual thattu kan man om sia tia ngai tu in an ruang sarma sak ber om na chuan avakala tual thattu an man thei lo ta kha tu nge ani rechak ma se ti thei pakhat ma nei to lovin me chano pang pakhat hian a ron bi a pak chuan tu nge ini tia zotin chu me chano pang chuan me chano pang angin min en maya ni china ka mu putar pakhat chuan ten om takin min mel ti in achanga pak chuan me chia pong sola that thin tu kha ani ring ma se zong mu man to lovin tual thattu chu an man thei chuang lo ani atop thlenga mi sual chui chu lova an om hian thin arim du khop mai ole kan movie BIAKDALI chu zo stream lama cheng za somli pakwalekin alei theya khongaya min lei sak thop turin ka som cheu ani zo stream hi Play Store atanga install mai turani ye description a hian a link ka da bok Sina ngai khan ka silo giúp mấy à pakhat sa sana rin dong siya awan min pailo Ring Kim Zute in về ngay em ano bigte ka batsa kan noi lo pai bo ve ka lo kamu thei don mi lo ni không phải tất cả những vật kia lúc lại mày na Imak mày ram lian ba ipet chia ilak le nga zelin zu po kan nga law batur po kan nei law cái rồi ka ba ni tok na mà thế rồi hạ đủ khóc mấy hey cái chuyện này rồi mà diễn ra xong ngay mà bất kỳ cái chuyện nó diễn ra xong ngay rồi hồ tâm mà anh nghe ông gì à kha cho đi đâu về ba cái bề rồi hay rằng quan quý tín nhân gì về to
mai lo vang nge su hi in se a kun ti reng mei biakdali fanu zu zuan le ha mi pa ina mi cheleng du mi che than om ngai lo Nga har sat na nga toy siya mi. Di kan mi hao re su.